Antarctica engtik lai pawh vurin abo reng thin chu hmun hringah ein le chho mek zela engthil nge thleng ni ta angle zirchian nei na tarlan danin kumsang hazako somriat paruka peninsula huam chunga nimin square kilometer khat huam chung abo thin chu square kilometer som pani don kumsang hi somni pakhat khan atling to ani kumsan hi som paruk le kumsan hi som ni pakhat khai khin chuan apung chak zong hi 33% vel ania kumsom li chung zet zirchian hi kalpui aloni to Antarctica hi south pole ania kan lo mu fo thinangin engtik lai pawh vurin abo reng thin munzau tak ni thin kha tuna chuan sikle sa wangin adanglam chhota he vuram hmuna hian penguin le sil te chau nung thei tur anga kan ngai thina khan nun na dang aron in siam le ta sikle sa danglama wanga khuwa alum chak ema wangin Antarctica Vur po hi atui chak hlea hei wang hian nim hring chu chak takin anron trau chhota ani helai huam chunga satellite thalak hian alantir chu kumsom thum panga chungin alet som pali vela chakin nim hian Antarctica hi tuama he Antarctica ni phung hi athak danglam vek donin alang Oliver Lett specialist University of Hertfordshire Heathfield UKME chuan thilin thak danglam taktak khun bulin channa kan thlengta ati siglesa danglam chaklu tu wang hian Antarctica vuram hmun hi hmun hringah ein thlak danglam chho mek kumsang zakwa songa hnulama khulum zong hian 3% velin ma ason chhotlat maya khovela hmun then khat a in alum chak zok ti na ani Antarctica hi khovela khomol phuya chuan average alakin hmun vot hmun ro le thlitam na ber ania hmun sang ber pol ani bok khovela continent lian ber pangana ania Europe ayin 40% velin alien bok alen zong hi square kilometer makta duai som pali chuang ania vurin akhu cha zong hi kilometer khat le point ko vel ani bok Antarctica hian hetiang thil hi a thlen mek lai hian thil danglam deuh mai mu an nei lia chu tlang ani lo pon pyramid ani Antarctica vur cha tak lo ton pop tu hian scientist te ngai tu na ati boi hle he structure hi Ellsworth tlangrama vur cha tak layer sang nuai tanga lo chuak ani Antarctica hian pyramid mu tur aum lo wangin mipuin an ngai ven hle bok Egypt hi pyramid mu na hmun larber pol ania pyramid mu theina dang ramdang te chu Sudan Mexico Italy Iraq le Peru te anni leilung hi kummak ta dui tam tak chung chu civilization engmuzatin an lo lo toa mang run pui po alo thleng toa chung zong chu riat vek ani lo he pyramid angmaya in siam hian rindan rang aron siama tunma civilization pakhatin asiam ani mai theiti conspiracy theory a om ani nimasela mithiam tamjok chuan pyramid angmaya lang tlang mai ani ti an soi Ellsworth tlang hi kilometer zalia thui ania vura tang hian tlang chip engmoza talo chuak ani he pyramid angmaya tlang sang tak hi chu tiang jing mi chuni hin an soi heritage range tia shiat muna hian aoma amain kummakta doi sanga liam ta mi fossil helaya hian an lo mu chuak to ani The brighter side of news in Antarlandanin art system science lama mithiam University of California professor Eric Ricknotsuan hei hi tlang pakhat pyramid angmaya langmai ani ati ti hian soi chun zoma tlang chip tam tak pyramid nena inang tak atam hlea pyramid pian mang ang hi chu thil in siam boi thak tak ani lem lo mel mang pakhat emo pani an nei fowa mase pali ero an nei kha thle ati
geologist ta chuan Antarctica tlang pakhatin pyramid ang tak pian hmang ani na chan hi chu kummak ta duai tam tak kalta chiat nei na thlena wanga hetianga insiam ang hian an soi ani Dr. Mitch Marcy Geoscience German Research Center ami geologist hian pyramid ang tak hi chu thil thleng palwanga insiam angin asoi tlang chip zoom vura tanga lo lor chuak angin asoi ani pyramid pian hmang ang ane awang hian mihring siam ti na ni lo ati he pyramid ang tak hi fit sangli za somnga sang ania kumtam tak chung pyramid ang tak hian scientist ril ru lo ti boi to ani ole mi chungchang hi chu ke mani thewing ngai dan kan siamanga vurama hianin soitak ang khanin pyramid pian hmang ang tak tak mutur alo om nuala amaro chu scientist ero chuanin he pyramid pian hmang ang an mu hi leilung chiat na wanga insiam angin an soya chuti lain mi tam tak eroin khovel pon lam mi thil ti angin an ngai vele thung ane hemi chungchang a hi chuan ke mani thewin ngai dan kan siam mayanga scientist da thu soi hi ani nalai om thei boka chuti rualin pyramid pian hmang ang tak hetianga vurama alo om top phi chu midam tak tan chuan thil mak ani theina lai po om tho ome Antarctica nim hringa chan chungchang a khan ke le lok taila kan she thewing Antarctica hi chu video le thalak tam taka po kan long mu theu toin arin oma Antarctica kan mu tamber chu vur ani vur ti lo hi chu thil mu tur wang takani ome nung cha then khat antenna seal le penguin ang te po anom thowa chuti lain a tambera kan mu chu vur ani heti mek lai hianin khovel sikle sa hi adanglam chho meka he danglam na hianin kongsang sangin khovela hianin thilthar aron ti chuak meka chungjing ha chuanin Antarctica po hi vuram hmun ni thin kha tuna chuanin nim hring hmuna aron thlak mek ani hetiang ang thil hi chu thleng turang point kan lo sung to ngain arin omlo amaro chu sikle sa danglam hianin khovel hi athak danglam na sat em awangin thil thleng theilo hi aom to lo niin alang chu wangin Antarctica po hian vuringot nilovin tuna chuanin nim hring tam tak mu thein aom ta ani hetianga khovel ein thlak danglam chhozel chuanin malam huna hianin eng thil danglam me kan ton chhozel don ti chu mitam takin an ngai ven chhota ani ole khati zong kha tun tumata na kan talan theita chu ni e